Thailand rama longcholna pakhata sara le achian thaber mexteron langin an long buksa man an lo tum meka an chiante mexibial pa James le in ngai zong tho Greg le Adrian tenen helai hmuna hian in tihlim tura kalandi reivak lova longin an chuaka hlim taka hun hangin zu le sanen nuaman chena thlerkar shan an tlokwal bok chongnulama sara chu Max nen ti dunin an hmalam hun turte an soya an ni pahni hi college zo chianin Los Angeles na thok tur le akyanga khocha turin Max hian a som na sa hle longchung lama Max chuan a chhosana biarin pa chuan game khelin sara tuya alo cheng ve thung long nei tu khan kira hun to thu alo soi thuta an kai tlang bok nen thil dang ngai tua lovin ole an lo tiliam ve mai bok sarai tui cheng an tlan san wanga aulom ma se an tre phato bok si lo beidong taka om lai chuan akianga jellyfish tam tak an ron langa sara chu bor ngalin a thot tha thei to lo longa Adrianin sara khonge om kamu zo reng lovania aron ti chuaka an long chu letir le vatin an vachan chuak manani sara kia chuan jellyfish turi na fanna thisen alang kwal ruya a thian te chunga alung oi lo hle Max le midang ho chu anin thiam lo mema ngai dam lo dilin an thlen na mun an pan ta ni zana tuipui kama nula ho chu an ti tia Adrianin akalsan hnuin Max nena Thailanda azuia wangin lom thu shila sara hi apan halo boral san toa apa chu ramshan chana zin kuala puk ming thang lian le ro puya an suyate lutin ahuna mang thina Thailanda DEVlL'S mouth puk an ti mai chu tlole atum lain halo boralani sara hian kalnge yadua chol an nei hi hun rem changa lain a thian te hi hruaya Thailand kaladu chan po DEVlL'S mouth puk lu chua adu wangani atuka chuan pukom na lam chu an pan tangeya aluka gaitan biak lok watan halo muak rengto chulai muna chuan puk chung kaldan halloween ziak kala line pol chu kong ol sam niin asen chu a hau tak le rilzo ka lungai na kong ania sarai thian te chuan line sen chu zoan du tlat mai watan halawom zia soima se a thian ten na longen tlata line sen kong zo chu sara in harem titani ankal main midang anglo takin sara chuan life jacket adila diver tui hnuaia lut thin mi pakhat aron lang hlol chupa chuan sarai ke jellyfish ten an hliam na kha alo mukhiawa trim khur tura chain tui hnuai lama kalo veng rengang che atia DEVlL'S mouth muturin tuya an lut tranta watan mashuain an rama puk ming thang tak chanchin chu a shilpa zela thui ve tak an hleu phei nu chuan puk ming put chan ram huai ka ni om tak DEVlL'S mouth chu an va thleng hlol bak amaka tam an lo fu thapa wat soidanin helaya hian man lain mishing an cheng thina tlangin ron chim hnanin DEVlL'S mouth hi alo pianga anom na hnuai puk chung ril thuk taka hian an ru ro thahnem tak alo mani an thian ho chu watan sarai camera in thla lak saka grekan lung pakhat alo kuai balman wata thin rim han trepa puk chunga lung te hi no tak tak vekan nia min chim hnan chuan kan thi vekang atia a hruai phei zel sanga thi halo om chewa tuilianin alen lu tuifin riat tuyal han mamo wanga thia wat chuan anga ya arim chebok nen puk danga a phei pui wat sara in tui hnuai a en le thina diver khan alo la zui ve rengani an thleng thui tel tela kong hlawom zo kani bok nen
anom na chu thimin azim sot le an hnuai loka lungzum tak tak alo ding fura Adrian in ake hala at thi zui lungpui chunga thutirin sarain alo tuam sak vata Maxine kan let le mai don em ni alo ti deuh sek mase Adrian chuan a that thu soya anin hial pai em awangin huatan aning tran tui hnuaya diver khan abul vela thom shele thinin ngai thalo tak hian a hoi kwal vela chuta bulsak lian zet hian aron se ta thut mai sarai te thian havin ngai ngam takin wat an lo zui le tham thama mun nuam le danglam tak an vatheng watan an light off tir veka anom na chu ron poeng phatin tuian khoina lai piang chu aeng zela nuaman ti tlang le Adrian o manuam lo ti sara in alo shakhiawa a life jacket hak tirin tui hnuaya diver kha azuk ena mu tur reng aum to lo alu thak zel lu chuan thisen hlom tam takin han lo bora lau thong takin sara a hleu chuak ngal a thian te bulak chan chin an thil chuan an oi zan lova watan kan kalangai ani chu alo tivat midang chuan nuaman lati em awangin oman la dua anin hial boila lai chuan diver max aron lang hlol watan lo en chiangin sarkha alo latanga oi harsa ati kher mai she tak chungin midang hena chuan saka ti hasila tui fin riat tui alle helaya tui thiang hlim omna po hian anom thei ti soitelin sara te thian ho tui atangin han chuak sap sapa watan tuna kan kal nga langai atile mase Maxine plan kan neyem ani lo chuan kalet don lo tuya hian saka oma ruam manna engemaw tak kan nei turani minron se ta se hengtin nge kan lo beile tang atia sarain wat zuiwat angai thu soima se alo hial zela watan adu chuan minron zui ro tin akal san ta mak mai kongchin sheber om lo chia chu an thom re makin an mang ang tlang e mema wa takal na lam nia an hria ta chuan lau chungin an hleu phei ta ni reilo te ano pang ber greg a panic chuakin a thian te chu a zui ngam to lova jameson lo tong thamuanin Adrian in a life jacket alo hak pir ve thunga jameson ven pain a hnuk phei zel ake changa thisen chua renga wangin Adrian rim sark khan alo hre thuaya akianga ron langin Adrian a tre tuara greg aron seta puk chung lunga chuan a so le chor thina a chawta mo tia tui hnuaya lupui an tum chu Adrian in abial pa kut alo chen thlata an pil ta wang mai reivak lova Adrian aron lang hlola mangang taka trechel chulin kan kalsan theilawang aron ti troka Adrian chu sarkin a hnuna khan lungsiama aloin tai pilphung an vai chuan lungpui chunga an lon wata Adrian pot chovin James saril runa beidong lutuk chu aw ruwa Adrian ithisen a chuareng awangin an kalpui ngal mai ngam lova an bulloka sarkha aron veideu reng sara in devil's mouth puk map aron la chuaka chuana tur kong ngai haum le omlo enfia in Maxine wat kha lo nga tha ti thu a soi ve thunga amai ro chu puk hi a chua san thei bi kang empty an thra si lo chuti lai chuan wat kong zo alo phui vek toa kal ngai na shelovin tuya halilua sark nen anin tok thut chuak chholein lungkar che taka lona tuma lungalo nal bok nen atal buai le nget lo taka hain dom kan lai chuan sarkin haron se thuta anatuar auri khok rum sara ten an lo hriani sarain tuma min chan turin han ron kal don lo ati sapa sangathi an hmuna khan let le rot tuilian in sanga aron len luna ni om tak
eng lu turui alo humana chuta tang chuan an chua thei ha bei se ani Maxin Adrian nena minzui chuan kan vain Shark Khan min ron chiang kan thi pha donia kan chua vele puitu turche kan ko watang heta ilawam ri phot tangai ani hatia Adrian in long nialin atrak na sa hle Sara le James chuan tuma kanin kalsan turani lo kliam atwar le ngal an lo ti ve thunga Maxin ani le mep kha ron laro tia aron ban chuan Adrian tuya atol thak pha Shark Khan ron pan ngal chata a thian ten lo pot chowatin Shark chu an dom na hnuai lungpui kara atang ta hlo mai atan lai hian kan kalwatangai Sara in alo tia chuta Shark kha lo tal chuakin lunga ti chep na lama Adrian atla thalea Shark chuan aron se hlum ve ta ni an bei dong tlang mema phur lo zetin Sara in chuana hnai ber sanghathi na hmuna kaltha hati thua soi lea Max bokin lo hnialin lungzum tam na hmuna khan kan let le turani Shark kha atangi monianga minzui theilawang i chuan na hriat khan tuipui Shark tamna apo dona sin tin anin hnial lea Jameson abial nu lo khapin sarai thu soi kha kathope kan kal ho vek turani alo tia Max sathin rim le ani hi ingai poimo jong mo tin abial pa nen chuan anin hawa Jameson kaning lutuk thui du boxi mana tangin hetiang reng hi ni ibula hi ha thak lutuk ati zeka Max thin rim chuan hakal san tamak mai thil tam tak Sara te chuan an ngai tua reivak lova Max chu an zui ve ta ni sanghathi na mun eng ron lu na kha an thleng toa Sara in map pe in Max san zui zel konga top nu chuan tui hnuaya reivak lo in liluin an hleu pheya mun pakhata chuakin lungbanga han lon chhole tuyom lo na chin kwa lo oma chuan han wak pheya ni eng ron lut wak mu thei to in an hlim man viau chuta anom na pu karon min thuta Max satla man trap Sara in po chho atum ve lai chuan an hnuai lok tuya Shark kalo lim le vut toa reivak lova athom rein Sara in Max sabuan reng thei to lo ka tha chengai kan kalsan lawang che atia Max chu thain James nen an zuang thave taringot mai Sara in kalna tur azuk en fiate te a chua chhauna kuwa muin a thian te hril hnu chuan an hleu pheya mun chep takalo ni tlat oxygen atlem ema Sara in tong tam lo tura hrilin an kalzel na tur ain fia le ngal chol manan ni lo wangin ote takte a tho kan la phei zela Sara in ma hruaya an ma ni ve reng tu Shark baka lungsiam tak tak awm bok nen man mo viau ma se an fim khuru angai bok si reive tak an lilu le nu chuan Shark kha aron lang thuta lungkara hleu phei zelin thok lak na tur an mu chuna po an chol rei thei to lawa Shark chuan aron se teu thin hle mun chep taka an lu nu chuan James ake lunglian takin alo la del zuya Sara le Max te chuan oxygen an ka lo in pek chokin an pot chuak thei ngang lova Jameson Max nena ka mangai lutuk che min kalsan ro ati trok Maxi du lo chung Sara in alo pot pheya James chu raivak lova tui hakin athi tani Max atrap zoya Sara in an kalwatangai tin a thian nu chu a hruai luya lungzum khokrok tak kara an hleu phei zel nu chuan mun zau ve taka an chuak hlola wataruang bung rumin alo let ngat mai chuta Shark kha thinrim ni om tak hian aron lim chuaka Sara te thian dun lungbanga an lon ngal rok Shark khan aron zuan deuh renga Sara in wataruang lo se tirin Shark chu ain sa seng ngal Sara te thian dun chu anin lilu lea
thui ve tak tui hnuaia anin hai kal le hnu chuan mun zau thoveng taka an chuak chawa lungpui chunga thuin sara in anom na chu uluk takin a in kuala angai boka an let le ti a hre thei ani Mexi beidong lutuk chu au tuara sara in a thiamang to ka lo hnemin kaplen ang khan tun trum chu kan kal don nia atia sanghathi omna huna khan let lian tum an maloka Adrian ruang bung nuai aron langa Mexi tre turaka halo hupman an chau em awangin chola rota ma se Mexin kan thleng tre palom tin a hleu pheizela sarkin aron mutlat sara alo au tuara Max kaupanga alon man ram sark chuan om na chu aron su nging dura sara in tuya thei topin lo beng pervel ma se Max abitum tlat to sara in flare hal lea sark chuan aron panta ahma tak se tuma aron an phuau lai chuan flare lo vom luta a hleu son vat a thian nu kianga sara a phei ngala sanghathi an hmuna bul loka kho eng lo lu na hmun chu an thleng phei dun ta ni an chuana turenin Max sabeidong ema Los Angeles a chuan kanom dun thei don lawani hi ati chuai rai a fit jok sara an lona an da chua chuan ahma tuipui zau tak lowamin an hoi thla chu lungkhok rok clear azuk muwa zuan thak na chi zia zang anilo wai thadon se asan em awangin a hrui zen pain atin lo ti a hre chiang hle bok a thian nu chanchin hril ngala a beidon na tibel chha tu mayani sara chu a in ti pachang ram a thian nu ma chuan lungai mel a pudu ai lo tuifon ron san hun kan ngak don nia alati fana nuailama sarkin hachang reng bok nen an luna lam DEVlL'S mauta phei chu angam to lovani khothim nu chuan han muhil dun bora tuifon thom hria in zanlaya an har duna tui chim chin a sang to ti sara chuan a hre thiam ngal an lon masalein a thian nu wai chhona tur hrui a thung te a Max chau tong khong lutuk chu alon ve thei reng lo a tre deuh renga a thom hria sark ron lang thutin Max a se ve ta anin thlunzom awangin sara po tuya a phi thlatela thui tak tui hnuaia hnuk lutin a chem te pai a phora anin thlunzom na hrui a zai chat thei ram sark chuan a thian nu a pia loka halowei buana sara in a thian te nun na lak sak tu chu tha ve ngei atum ta ni wartan puk chunga lungnau zia a soi kha a hre chuak zoka lon kain lunglian taka hruia thunga chuta chuan uain tuia tlori buan reivak lova sark chuan aron pan tangeya abul hnai aron thlen donin sara halloween bum zel sark chu a chhai kol tela sang taka ron zuangin sara in a hrui von a thla lungzum lian tak suchimin sark chu adel hlum ta ni sara a chua chhole hnu chuan lungchim khan chuana tur kwa halo siama alon chho wat thliar kar po na kong halo oma a thlang loka tuipui kama chuan sanghaman tu te lowomin sara lom lutuk lung chebok si chu au chuak ruwa mai